vom vom sual tha kadu pa ton kan soyange kapu chu zaya ni a hming pum tak chu ka hrelo a hun lai hi kan hre phalo pan lai ani a heng te hi kanuin min hril le chhon ani kapu chu a thian pa nen luyan kala a thian pa khan avom ma in akuta om lain apuak ta si avom ma khan a fuse alo check chiang man lo ni ang a bala thwa a khabe te mutlak om lo a mai le a om vel te po a pop hrup mai a por tuar maya thi sen hi a far noi mai ni in kapu chuan a soi ti chuan a hmuna chuan a thian pa chu a boral ta a tuma han pun tur a mu mai box si lo a ro han put hot la chu thil ni theini in a hre box si lova phone ala om lova landline tak ngel po ala om lo chuti hun lai chu rambui ma ani a kapu chu zual ko ho ngei kha ngai si ti chuan chutia zual ko wa kapu a hota chu a hlang reng si a konga kal lai chuan zana ni tran to a chutia kal zel lai chuan a hnunglama tang hian milo ka ve ro tia a thian pa o ngei na arun au hi a hri a kapu chuan ama ni theilo ti a hret chen em wangin a ding du lem lo chuan a culture chara mak de mai chu chutia a han culture char mai chu a kal so thei tami lova a tha chu a tha chong si lo chakte wakal angin a in hret ho mai ma se riar tui phur ang mai in a kal chak thei reng lo nakina chuan chutia thian ten minun ko taring chu ti in avale hoita a thian pa chuan a hnung taka tang hian a hmuna ruang kal san tak ang khan a ron zoya a khabe chu a wai nuam mai ani chutia a hlo em na kalai chuan ega tinge min kal san keima chuin ka khua halutuk a ron ti ani kapu chuan in ka thlen lai ka hrelo hrim ati rilu tang pu thei lovin chak takin a kal nge nianga in a thlen lai a hretlat lo mai ani atira chuan in a thlen hnu po chuan a riru lam chu a har chok thei lok lo nge chumini atang chuan kan hriat thei china po kapu chu voi khat ma aram kal le ngai to lo vai o thang zola thilmak aizole sia sugin kar sia suk thlen ma midum kham thelet kon vai o ti vel khi engma soi neu chu a om boka mi hrang in thilmak le lo om lam an tong to thin ka mel hriat em te zinga po tong anom to a tong tu ka hriat chuan pick up anei thina chuti lai chuan an khua an ma ni chia pick up nei noma an khomamo chak lak na ber ani top mai chuti anga ni wang chuan aizole an khoin kara po atlan na save a voi khat chu atlang wala in aizola dor bung ruai lo ala a an kholama pan ma a ho ma hian ngai zela a break pet vel a thaka wangin a tu le chek ngai dang po a chek tir ngal veka chutia chek zo nuwa chuan zanda ruk vela an kholam panin a hota a chamring pela vai truck accident thin na koi vai ot anti thang deuh daya thelet kon anti rom zolai apia zola in po adin vena zon chia kong zola tan thlen chuan a motor chu a thitari maya pick up full lo takal ani wangin atan chak viu thei don lova helai thlen hi chuan dar kwa apel hial to mai thei hemi tum hian zu tlem chu a in ve a ama chuan zu chu ka in na in rui po ka rui viu lem lo a tong nom tok ang vel chu kani ati chuti lai chuan khimi thelet koila taka khian phone signal aum theilova tu nu hian aum ta im ka hrelo a thiamang angin a chunglama tang chuan ti nun han tuma a thei silo takina chuan a pona chuakin a rinet cover a honga motor battery engine le a enge mote chu a lai ta chunin a han et kwal vela a chian a lai om a bok silo ma se soyangin kongkam thelet kon chia zola khan in hluilian deuh adinga a motor nung thei silo be dong chuan signal lom na tura arin
in omna vel zola chuan avakal phaya tuma anom lo na thok po tuma anom to ngai lo hrim hrima in chu ading aningot mai are hian are tlok ni om takani chuti lai chuan amun ma vel ala fai veka chutia kal phei chuan zolkin lam in phena thil dum mi hring ni om tak kal zau hi awak mu a mai chiange ni mi pa ero a hreman lo mi hring an ni takin ti in awa ngala ma se khoya ma mi hring tan kalna tura lo om reng lo khan vek alo ni sia le tamai lo chuan signal om thei be sein alom tarenga chutia signal zonga om lai chuan khi po thomia si lo kha abula in chu asam type in khat vak lo hi zo takin soi ta ila cheri dur se chutiang chia mai chuan aron in soi rita dur maya aking dot mai a phuzoka mak atilu tuk chu a hoilet ngala tunge omem ni atia in kongka chu laitin a han chhun non le a pon lama a in kal vek boxi tlema alo kai ve deuh wang khan a huaya a hlau deuh thona chungin chutilu tuk chuan a hlau lo ni ang oman om le om lo chu a han zota aw non le deuh thata ma se chang tu anom chuang lo in soi po chu a re vele maya ti chuan motor lama chuan akal phei le a beidong khop to mai motor chunga chuan alut le a in loknan topa tingena tak hrelo chuan a thuta tloka chutia a in kal khum hnu loka chuan a motor chu aron in soi le taloi maya a in soi dan chu motora diesel petrol kanan thun khatona aduam dewin alen tam theina tura kanan soi chelui ang mai hian a chelui mai ani chu vele motor chu an start le a bei selo takin thatak chuan aron nung le kal mai thayang loya ti chuan atlan ngala engma mu le hriat nei talo chuan tluang takin akal ta ani kapa te hian saron venga tangin sailam kong lai turin an vai lo dona chuti hun lai chu man lai deu ani chuti lai chuan kanu nen ani nei to a kanun kanu paber apai lai ani ome kapa te chu aizola tang chuan sailam kong tur an kong lai tur lampan chuan a thian te pali nen an va in mi panga an thok chuak ta a riak tur an ne wangin sial suka dal alu le ingengemo an mamo tur an le koi phota sial suka tang hian sailam hi apeng ani an kalma chuan sailam kong lai tlang tur hian mi an lo riak to thina ma se a thok te ho khan thil engamo an lo tong to ani ome chun zom tur kha an pu to wa tuma kal du reng anom to lo kapa te chuan a ma mi te thil ton an soi an lo hreve der silova chutiang chuan mi chua san to nu chu kapa te thian za ho chuan an va thok don ta ni chu eng tak tong ve ang mole amunan thlem chuan riak ma sa te hovin thlaman lo sak khan ring khala an buk po anuam khop mai thlang kot maya paipin tui an lo la thenga an lo siam nuam khop mai an buk om na hi an kong lai chin chia kha ani bok an om na buk pia deuh taka ngia kung lian deuh mai sang tak hi adinga kapa soyangin kan soi deuh zau don ani ani khatna chuan tluang takin kan ti tur kan ti a tlaya le zana te chuan eng thil mak le thom thang wa ma kan hrelo azan tina kan han riak le a keini chuan engma kan na hre chuang lo ma se kan zinga upaberin thom alo hria chu ni in zing kan han thotang chuan i homa yang u ati ngal ta chara ma se han hongot chu ni in kan hre si lo ma kan han thok tur chu ama ina om fal ngam ta hau lova enge om zia inom novem ni kan han ti po chuan engma asoi du box si lo i homa yang u ati le ringot thina ti in kapa chuan asoya tlaya han ni a hola rot renga kapa chuan ta thok turin kan riak lut ve a kan hole ngal mai in hei reson te kan la fel man chawani a ni khat pa kan la om lova
a han ti a midang po chuan an lo tial ve a an tial ron an ni ber mai then khat chuan pating pui ni to si enge chan nom lova hole ro chung na chan hi an han ti thina ma se a soi du chuang lo tlai tak taka chuan hoa ro chan a soi ta a ni zana thil thleng khain hrewe lo em ni a han ti phota an ni chuan hrenang engma kan hrewe lo an ti a ani chuan a soi ta a ni zana khan ka tui hal tui ka va in kha kamu le a kamu hil le ton to tia solaya ngiau thing lian deuh mai so ni mai in ka hria ari chok choka thing lian tak kan han kia atutur in riang mai hian ari chok chok maya nakina chuan konga hian aron in vori topa chuta azarte ne na zo takaron nuk tu omang mai hian aron nuk phei ni hian aria tang chuan a hriata atu zo dan chu patlingin mun phia hi kong dunga du to ken nuk taila chutiang vel chu ni ang aron nuk phei zela kan tham kon zona ron thlen che hian are maka chutiang chuan abula tang bukin aron nuk le thina ni atita a chutiang thomak le lo om tak a hriat laya a thian te kai tho tumna chang a hremia lo mai chu thilmak takani kapa te chuan enga ma an ngai lova ama la chu ma ni han om ngam chi ze zang ani to silo ti chuan midang zongin hreve hek lo le zanin te chu han om le chin photila hei atlai lak lo to a iriak le photang u han ngai chang le ila nangma hrian at dik lo te po ani ve theya tin sathom te po i hre sualan thei bokang an tia azan thumna chu an ria pui le ta ani zanan han riak le chu zan laya chuan an vai hriat turin an zingau pa ber thom hredang chu an hreve ta veka kapa soidan chuan thing hi aron ri tua konga aron in vori topa ati chu vele an zingau pa ber chuan chu ngai tharo u ni zanami yang chin naron om le ni chu atia a hlaulu tuka zapo a soi thei to lo adoi chi alo ni yang chu a thian te in kara oma chu a an lei ta a lau su lau reng su an ti a an ni chuan chempui an huma lai tan hum farbok kan tham kon zona ron nu thlen vele kan chuak nga lon nia ti in anin thurwala nakina chuan aron nuk phei da hrai mai tham kon zona thleng ta chi mo tia an zong chuak ta suwa ma se engma chu an va pule chuang lo makan ti in an fil hei lek zo kani chutiang bo ro mak tak an ton ta ka chuan an chung ril lama engmot takan nuam ti lo na an nei wangin atu ka chuan ho zai relin aizo lam chu an panta a sial su kami ama lo riak to an ber hriat an va buwa ani po chuan ama an thil ton engemo alo hrila ni ome enge an no ton ti ero min hril to lem lova ka thil ton mak ve aizo tanga kem som sari ve la khopa khan rama ser huan kan neya chu khomi te chu an tha in an fel ema in munte min lo pe ani chutia in munte min lo pek ta ka chuan sani palikum khan in chete save in achung di ania achuat abangle akong kharpo dam vekani chumikum sani palikum veka chuan kanule kapate nen kanom phaya ka unau te ro anunom tel velo aizola anom veka kei anau pang ber chau kanule pabula ka omani chu heti lai hian kum som pathum so pali vel chau kalani ti chuan huan ba ka thingtlang lo kan nei tel boka wangin kanule kapate chu haraman riaka keima che in ka oma in ka ngak thinani kanwa om tir chuan kanom na hi afa na la kho chung pa ngai tang chuan min som don lai kal atlingani ain kar hi ma punin akhat vek pok tin kho chung pa ngai tang chuan kanin chu a mu thei lo hrim kanin kong po motor lu thei ani lova fe kong ang hi ani bok ka soi mai ha lo tur chu kanina tanga fit som red bor vela thlan mual omani
kan kot kan in an chia hian parolin in aron save boka kan in ni te che chuan chulaya chuan kan omani chu ke hi ka van ya pathian zara no pangte ti lo chuan han hlo em le rap em hi ka nei vak lova chuti lai chuan ka soi tong khan kum som pathum som bali vel chau ni in ka in ria zala hian chu khuami papakhat patling deuh to chal deuh to hian min khonga em thina kho chunga kawalen lu chang te hian thai nga yem riapui nga yem ati thina a fel khop mai kei ai zo tang om phei chin chang hre ve lo na na kha chu min lo khonga I ve ni tun ma chuan kanin kong chu ram hoiliam kon an lo ti hi alo ni a mi pa na chu in khel hi ka tui ve maya in khela ka thim thak chang la a om kadina ka han ho hi ka in silfaya ka ei tur rong ka bola cho ka han ei kham hi chuan ka leng chuak le mai thin kan om na fal ba ka parol in save tu po hi sa chang ilovin aron ho tai thin box si a no pangtan chuan mane om chu a ko har thla ka wangin zana ka leng le a dar kwa vel hi ka ho dan tlang puyani in khelte ka in phei chuan dar somte ka thlenga in khel khuna zirin zingdar nia ho chang po ka nei fo mai ka soyang khan heti lai hian kanu le pa te hi an rek bo da izela zan khat ka in khelen chu dar som le min som bor vela ka ho a keima in ka oma kan thenom pa parol chu ka ho tanga dar ka chan ve nu vela aron zaira rata thenom pa chu aron ho ve ni mo ka ti a aina thlenga kongka han hong ri rok ang thom te hi ka hria a chu ari dana tang khan ka hre thei ve ka ni kongka hon thom bak chu a thom ka hre zui to lo kei chuan kan ko thina a ei thei bok si lo in khelen zon nu a ho ka ni wangin eirong ka bol chapa chu wang chuan ka dal chuak lem hlei lova min soma tanga min som panga vela chuan a pa ari gang chi khan aron rilea kei chuan ka han aw ka la aron ei talak mai chuta ni chin khan ron zai to sia enge om zia I chuak le em ni ka tia ani chuan chuak nang hei karon ho chia atia heng thu hi atnuwa ka pa bula ka soi chuan dam lai thai hria ni chu min ti sam eta kan thenom pa hi a khoi lo kal aron ho tu te hian wa hrit le ram ar I lo zan riak chang tur hian a chuak le thina a chang chuan thama te ariak pap thin chu ati ve dan ani hemi zana ero a om ve hlawa kan ina tra han chuat chia kota hian ar in kan sa ni kanu hi awan na ya ar vla tluanga ar kan nga ve thin khop mai khimi zana thok hian kan ar te chu zanraya voile khata a chan hriat tur om si lo hian an trewak wak maya kawa en chuan an tre chan omang tur engma ka mu bok si lo amak ve khop mai zan khat le chu ka mu to nuwa kan in hnuaya naute thele theilova a hroka rebe ron trap ang mai hi ka hreta a zo te hi alo ni lo mo le ka ti dewa kan ngai tha chianga zo te trabri ni chuan ka hre thei bok si lo mi hring ngei no te trabri ngei ni in ka hretlat tho mai kan thenom pa om lo bok nen chutiang thom kan hreta mai chu zem mi lawa chuan ka hlau ve dewani nakina chuan chuat te ka perwak waka chumi nuwa light cell thum kan nei chu ka pa ten an ram riana an keng lo hlawa chumi chu ka kenga ka kut le lamin chempui ka keng boka ti chuan thi le thi ti in fiatumin katlan chuak thut maya ma se engma ka mulo thompo are mak bok disana thilmak he ka soi khuwa kanom pa hian aizora tangin khopa khata kan pem dona mi in kan lua ti chuan hunte lo liama inde kan han save don ta a chumi kum chuan mi in lowan nei ngam vak lo na mual hi lowa kan nei dona chumi lo kan nei tur lowa chuan di hmuna oma chumi di hmuna chuan
kanu le ka pa in a chung tur di an va sa ta ni kanu ya soidan chuan chumini chuan ni a sakhop mai sipai tui thol hi kan pa ya kan tui pai kan in zo to si di zai sa alangai box si wangin ipa hne na tui choi tur wa zong te katia kei chu changel nuaya ka lo thu chola ipa kal liam tur chu ka thli renga akal liam che tia hlauna engemaw in ka thawa minun mana ka hmul thi adinga chuta ka sir le ka bul vela hian tui cheri bur ang mai hi ka hria khatiam khopa nisa tui wang box sia khan khoi tui tam nge chulai ri bur tur omang katia hlau chungin ka hoya ka hlau wang ni mo ka taksa hi a che son hlei theilo ka lu hi ka hoi ton ngar mai ani ipa tui choi chu arun lang thar ka ti khop maya ka thei to ka ringa ipa au vak ka tum lai tak chuan ipa chu arun lang hlola ipa ron lan rol che chuan ka thom hriat kha are kal vek ka taksa che theilo po apa ngai khala ti chuan ipa ron thlen phei po kak zo lovin ka tlan pheya ka tlunok nok mai ani chuti anga ka han om chu ipa chuan angai na hrelo khop mai amang anga ron tlan chho ve pa in enge ni atia ka thom hriat le ka om dan te chu ka hril kal mola ipa chuan te hlei tlak ri ni ang min ti saka ma se atong tu ka ni ya ani lo ti kha ka hre chiang si ti chuan hlona kala nei reng wangin ho to ma yang ka ti ya ipa la chuan adu ri bok si lo hei khotlangin min buai puya malu tu ka kan ho chuan a chi lovang ati tlata kan an sat le chu ipa na ya lo chuan ka ngam to lo engma tong to lo chuan tlai ho huna kan ho ta a hemi ma de hian kanin ngana te fa pa in nu puyan ya anu pui chu kapute fanu ani a anin dang ve a anin dan chuan ku kar litar thum dong chene umai hian ka in dan ve a an nom ve e maya an rom lu tuk chuan atu ka kan di sa chu kan va phur pui veng che u an ti a an nu pa nen chuan kan kalta a amun kan thlen chuan ipa le kan thlenin te fa pa kan thlenom pa chuan ahmania kan di sa ho kha konga an ron chop thladona ke ni chuan nakina fe ho pa phur turin kongbul vela mi thing kan lo foma kan thing fom phur khoma tur em chu kan keng thawa em kan han ngat chu kan nam kan ziala em chunga kan vom luta din run thia chungin keinin thing turte kan lo fomang kan ti a di chu an han thiar ta kan zawai kan phur tok an han thiar chuan kan ho phota kan kal le a amun kan thleng le chu angai te bokin thing kan lo fom le dona ahma ka tiang bokin ka nam kha ema ka vum lut le maya ka thianu po chuan a the lut ve bok ipa ten ron thlen chuan ipa chuan phur khat chia om to a ka han phur zo lo lo ange nakin han kal le ting tangai chuan ti kha lo in siam rem ro u ka ron thlen ve le akal thei turin atia ti sa tlanga mi han phur le tur chuan akal le a ipa lo thlen ma chuan kalmai thei turin kalon siama ma se ka tam hrui ka huzo tatlat lo ipa ron thlen chuan enga tinge elain pai ve lo aron ti a kei chuan hei ka ema ka tam ka da kha ka puzo lo ka ti chuan ipa chuan kan kalna te chumen zot vela em te phur kwa lem atia kei chuan ka phur kwa lo thu le kan thlena ema kan da ngal ve thu te thing kan fom ngal thu te kan soi chuan e khi da khian namang de chu ka mu ka han en lenge o atia a han kal chuan konga tanga an di han sa na inkar kong chan ve la ka nam chu a han na ta ni ole heng hi kanuin min hriani a hei pa ki chu thil dang makle la om lam an tong to lem lo ni in a soi o in a mingin aron ko hei hi siama wanal siama ton ani e voi khat chu thlan mo lui kan ti cheng cheve taka chakai chit turin akala
he luya hian chak ai tam lem lo na a om chun an hrol thung kut pha tiat hi an ni hol mai chutia chit chu aman chho nuala chak ai ip chan ve don hi aman man to chutia aman mol lai chuan la deuh taka tang hian siama tiarun aw vo thoma hria la deuh atanga in au chu ari hremai la tu ming nge an ron lam ber hria da har thin em hi ma se heron aw tu o hi chu la deuh taka tanga ron awe ti lo chuan a fia fel 5 viau ang loi sia fia em ron tham rai ang hian a hriani chutia ron aw tu om ta chu adinga aden kol vela tuma apubok silo void hum lai mai chutiang chuan aron awa aron aw non le na hi chuan enga angai talovin a chit chhole mola a chit chho zela chakai po awang tran to khom mai a mui chia chin chu thui po ani to lo koi thum koi li vel pak om to lo tia li pakhata chakai pathum vel alo om le lawa chumi aman boi vel lai tak chuan abeng bul che ta aming pumin chiang em mai hian siama wanal siam aron tile ta thut maya aphu chiang lu tuk chu akat dor ni in ai soi ka lau khop maya karon honal na le atik nge